Mizozi nga Hmasa berni turin Miss Grand Mizoram Vanlalnuntluangi vi ichuan Miss Grand India crown aron hondon ta. Ladies and gentlemen, this is our first runner-up of Miss Grand India, Vanlalnuntluangi. Miss Grand India sang ni somni pangathan na Jaipur, Rajasthan na izo ta ka. Vi hi first runner-up ni in Mizozi nga presentee Miss Than kan ti may lama thleng sang berani ti in chuang takin kan soi thei ta. Sunday, July ni som pathum chonu lama grand finale na izo ta kha Mizoram mi pui mai ni lo. He show clear tu zong ten be sei na sang taknen kan clear chupa. Miss Grand Mizoram Vanlalnuntluangi chu pakhat na ani ngei be sei si lau thong ru takin kan om. Ole engpo ni se grand finale thil thleng kha i han thlir ho phot mai te ang chumi hnulama a che vel thil chu kan thlir ho zui don nia chumi male lokin kumin sang ni somni panga Miss Grand India thlanna hi kumma salama lo bo sai chin tu glamanant group tele MGI 10 an tho ho na anti top tak wangin kumin hian Star Entertainment Production 10 avoi khatnan Miss Grand hi an boy puya tin kumliam ta lama po he show boy pui tu te hi anlo in thak neu to a show bo sai tu ta lam chu engpo ni se India shim hian Miss Grand International a hian mi som pahni alo tir chuak ve to a chung zinga chuan Rachel Gupta kha crown lo hon om chun alani kumin Miss Grand India thlanna a hian contestant somni pariat omin state tina changa pakhat vor chwa ti keradan a omlem lo boka state pakhata changa contestant pahni pathum represent te po an omnok chungzinga chuan kan notice poi Nagaland mi pathum te po antelani. Sunday July ni som pathum chonu lama grand finale than ani khan opening a contestant te chu andon lam suawa thil chin cha tlak em mai nia kalo shat ve chu he performance a hian Mizoram hi a front row a mu turin kan omve tlat ti hi ani. Hei ringot po hi alom om veng thei. Azong kan enin kan shilem lo te po anima na. Nima sila jumdang kan lo en ve to a chuan. Lo in zon deuh ngial ngai hian atlar nunglam hi kan chang thei lu tuka si ong ka lo ti chin. Ole engpo ni se show lama let le to ang. Contestant te chuan introduction an ran nei ta a. Final niya introduction an ran nei. Ma se soisel shat lo te ang. Tichuan kan Mizoram nula po atop lama bawk aron lang le ta. Vanlalnuntluangi finalist Miss Grand India. Amma kan lo soi to ang khan an ko chwa dan hi ABC in dot ani la ovek po in AOB in dotin an ko chwak chin ani ti kan se chiang ta. Aron chwa puinu Rajasthan nula nen hian han endu lokila. Mizoram hi ziti tu ania Rajasthan hi zirla yani. Anin pro lei dan tur kalau ngai to ave mai ni chu the chuan introduction zo a chuan subtitle award chen khat sem ania hemi chum hian Mizoram chuan eng title ma kan la dong lo hela vel he chu ti potang ti chuan an kalbo le tari engi mo chen an chol nuwa chuan show an ron chun som le contestant te churon in lan le in swimsuit round ti ani vele ta Nagaland nula pathum zinga pakhat hi ka notice pui ani boka baka vi ima chia hian a omawangin lo envelo the ni chin lo contestant number somni paruk na ni in vi hi contestant number somni pasari na ani chutiangin vi idot chi ami contestant number somni pariat na po kan entel ve kar lo thailo midang te ero atam jok chu in lo en liam ve po thawin ka ring kain puang ani chu Tichuan le subtitle award dong tu puan chunzom ni in best in swimsuit title kan lo chuak ve ta. Ladies and gentlemen, this year best in swimsuits goes to contestant number 27. Adang te hi dile puatang subtitle hi atam si chuta le apahni na atan social media queen title kan dong le ta nuam kan lo ti to na samai hemi nu hian an kalbo le dia ka chola om le
Ti chuan a voi thum nan contestant te chu gown nen an lo chuak le ta siaw siawa. Tun tum chu swimsuit raw na an ron kal hai ang kha ani to lo. Evening gown nen an ron kal ta del mai. Kantar kan chunung si nga hlel rem takani. Contestant zong te hian amani lama an lo hak to gown kharon ha in an ron in lan le a. Atopa kan vi ipo aron lang ve ta. Avahan chelo al cha tak em. Kadu ay ro chuan ain zut kwal vel na salo shet kalo tia. Miss Grana hi chuan sexy thai ang beralan tumin an ban an han ve kwale mo. An hanin the no kwal vel na sachina. An po sexy ber show tura be se an ni bok. Engpo ni se abana par kwal vak la uwang nguta chance nei cheta kan ni ti na ani chuang lava. Du tho lwata kalo soi ve mai ni chu. Ti chuan adot che ami aron lang ve ta. Ama che ami le adot che ami hi kan lo she bel ve tlat kan ti to kha. Adot che ami hian agaw na ron thak ta tat mai le. Kan lo she chat bok. Life alo thir tu mi zo tam tak ba ka. State na nga mi te po in an soi chuak nga sup. Agaw hak masak kha atet nge chu kan shilaw. Ma se aron in thak bik tlat hian ngaya ti chat hei mol lo. An kho a nge miss than na hi nga ani awangin an du sakbi kem ni ang ti zo na alo piang nga lo thei lawani. Ole ti chuan atoi zong in soi le ang an kalbawa an lo lang le a. Chuta chuan top 12 result pon ani don da. Miss Grand Popular Award pon masak ber ni in hostin contestant number 1 ati chuan number 1 na chu aron chuak man zeu. Ma se organizer lamten ron bekbor vatin contestant number 13 na chu award dong to chu ani. He award hi mipuite vote kan ron soi ve chen kha ania. Vote mutamber contestant number 13 Gujarat Nandini Patel hian top 12 alu pha ti na ani. Top 12 falang dang le ta chu number 5 Arunachal Pradesh Jiangaram Ching. Number 21 Uttar Pradesh Sanskriti Sharma. Number 25 Delhi Tansi Renupal. Number 11 Jharkhand Priyanshu Chowdhury. Number 27 Mizoram Vanlalnuntluangi. Number 14 Madhya Pradesh Nandini Sharma. Number 3 Telangana Apurva T. Number 28 Rajasthan Vishakha Kanwar. Number 22 Maharashtra Shamunil Wankadia. Number 18 West Bengal Rashmi Dakota. Number 26 Shurila Jangkyungru te ania. Diktak chuan top 12 hi chuan lan kan in ring sa ve ema. Hemichina hi chuan thok dep na tur kha ala lo dewin ka sia. Chuti rualin judge the result siam mu ve miaw lo chuan konfi ero harviau thawang. Top 12 te hi Q&A zona le chan na kan ti manga in elin zona chan nan second somli panga hun pe kan ni. Zona shang zoni in an han chang sapa Mizoram hun alo thlen chuan Miss Grand India a hian ne na chang tu lo ni tala title holder ini na angin engthil nge iti masak berang ti zona chu Vanlalnuntluangi chuan Miss Grand India a hian ne tu lo ni ta ila keima bi ka chuan engma thak dang lam tur ka nei lo a chan chu keima kani na hi Miss Grand India min ni tir tu ani wangani a he title min hlo chwa tir tu ani kan state ta ka ho nge yanga chuta chuan damdoi rui hlo abo theina na malak ka tu ani kan state ta mai ni lo kan rampu ma hian rui hlo damdoi man kholo na laka chalai te him theina le zirti na pe konga malak hi Miss Grand India kaloni a kati masak ber tur chu ani ti in a chang ani he zo na hi awachang thalo ve ti thei ani mia lova anti tum chu engpo ni se azo na takha achang cha em ti lam hi an enzok ma inarin thei tin heta hian kan lo hlo thon ruk fo na asap chunga moyem ti neu te kha achan na kan muta vi hi kan soi to angin sap chunga thiam ema tin atong chuak accent kan ti po azapui lo hle bok. If I win Miss Grand India, there is nothing that I will change of myself. My advocacy for Miss Grand India is for the youth to be aware and to prevent from drug abuse. And that is what I will do firsthand if I ever got the title.
Thank you so much. Contestant dang te kan hmu a action moi lo ve tak tak te po an nok an thin rim ta emoti mai tur khoparon chong por te du khop lo ve tak tak dang te po anom ke ni chu he boy na hi chuan kan thowa veng ta ama akan lo notice ve na ganu bok kha he zo na hi achang thale a kumsom ni pariat mi ni in experience anei nual to don ti arin thei bok achong kampo a fel fai thap mai tin he Nagaland no Sri Lankan Kingru hi ama lok subtitle award an sema po khan personal interview thiam berni na lo chuak to tu ani shim bok chumi nu chuan Miss Grand International ni mek CJ Opiazale MGI President Nawat te kau chuani in hun toy siam sakan ni anin thu soina hun te an man zo chuan top 12 te chu an ding kwal rai top 5 puan ani don ta tuna chuan beiseina lanei sang viau ma ila a stage a san to awangin thin a phuder der chan chuta top 5 a chuan contestant number 27 Mizoram Vanlalnuntluangi ming an han puang Hmasa pera kan lo tholoi mai 27. Adota chuan contestant number 13 Gujarat mi Nandini Patel alalang ve tlat Amelia na support vak lawasin le telo ti ve ringa tila mi puiten zum tam takse nga an vote lin kha anemia va a om ve thau mai chuta contestant number 25 Delinula Dubai om tensi renupal an ko chuak ve le ti chuan contestant number 28 Rajasthan Vishakha Kanwar hei chu rin sa deu ti topang agaw nan thak sakda na chang hian engemaw chu a om ti alang reng top 5 tling tur zinga an puan hunun ber hi contestant number 26 Nagaland no Shurila kha ania kan notice puyani awangin heipo kan lo lompui ve veng Shurila hi ama hi chuan a Q&A achangin fair takatlingani nge arin theiani top 5 Miss Grand Mizoram mingpuan masak berani khan kan lo lom rualin adot le raw na ta na ka masak bera ani don ti kan rin wangin kan lo hopur ngal top 5 te hi speech mangin anin elle don ani chuta Hmasa bera Mizoram an kau chwalai hian maktak magin midang pali te chu an bengan lo hupsak mi alo thupui pakhat tula India rama meichia te mason na le thunei na chungcha ti thupui chu anin soi siak don ani kau chwa masak ber Mizoram hian chapa ngai takin soima se adota soi tur te hian ngai to na tam tak an lo seng thei don ti alang renga ama mi te soi aya tha soi turin an lo ngai to alok char thei ti na ani ma se ngai to alok na hun nei lem lo po in Miss Grand Mizoram hian chatakin thu a soi thei tlat kan lo lom chin om muna kan se sek chuta notice mi na ganula po ato pera ko ni in ani hian asoi chale pek asoi chabik ti lam ai ma in athu soidan hi asoi nget thiam bik we united together in prayer before our grand finale ti chuan an chol le ta ma se in lo chik ve emo an chol kara hian fakna an play mi alo hetiang show vel kar laka sponsor tu te fakna lo lang chin kha a aya an hun man to na ho video an play non chen mai sponsor tu te an nei ve lo nge ni ama khle mai keni chu kan van na ya sponsor tu kan nei tat an fakna play ai kan fakna toy te lo play dai mai te ang aizola second hand chi shang tlom na mun Joshua Enterprise a hian item shang atamin atlom hlom hle a baka hun milzelin bel an hong thar reng bok nen lola shelo tein om pal takin second hand tlom na mun pui Joshua Enterprise te hi Vaivakon police station bul kanan nen anin rin na lai taka hian an oma zofia du nei tan po an phone number kan da telenia ole kan lo let le ta ti hluai te ang Z Studio stage lian puya chuan contestant zong te chu an ron chuak le dia de a final 5 te po amalama anding kwa le ta chap mai tu in nge Miss Grand India sangni somni pangalal lukhum hi honta angti kan chi thwai do ne result puan ani a fourth runner up puan masak ber ni in contestant number 25 Delinula
Dancy renupal zu fourth runner-up crown khum tirani. Kan lo lom to pa, ama kan lom pui wang ai ma in, labang zi nga Mizoram kan la tlat wangani. Third runner-up contestant number 26, Nagaland, Shurila Jan King Ruti an puang le ta. Ali kan lo ti chan, tho asak chan to khop mai. Pathum chawan bang ta. Zuta second runner-up contestant number 13, Gujarat, Nandini Patel than ani mek chuan kan thina phudep tep to lo a phudor dor to ashi omzok alabang pahni Mizoram le Rajasthan nula an handing dun che chu winner ni in be se rusi in hlo thon na anasa an life lai an ti dan ang deuh khan kan han chol vele lok don nge ni ti chuan Miss Grand India sang ni somni panga atan Rajasthan nula Vishakha Kanwar chupuan ania Mizoram nula Vanlalnuntluangi chu first runner-up anita. 28, Vishakha Kanwar is the new Miss Grand India. Mizo nula Vanlalnuntluangi. Mizo mei chaji nga Mizoram ta na crown ron hon masaber tu hi kan lompui tak zeta. Duna chuan kan du thu sam ang nge hin Emerald Crown chu Mizorama aron hon don ta. Chuti rualin base kan lo nei san man lutuk wangi ro chuan kan lom dan akim lo deuh hlek. Kan thlen china kan lom lo ti na ni lovin kan lo mu ve thei china Miss Grand India sang ni somni panga winning crown hi kan phu ve ngoi ni akan lo in shat wangani. Kan soi zom ma in tlem phun noi lok te ang. Grand finale ma video ka siama po khan kan ram represent Vanlalnuntluangi that fal big zia kalau zoi to a team tene kan in biak po in indu sakna ang chi thil fair lo deuh hleka omani lo chuan crown hi kan lo hon nge kan ring ti hialin min shilani kha thil fair lo chungchang kha khati lai khan video a khan ka soilang du lem lova ma se soi kher ngai lovin grand finale a hian aron lang ta thau ni in ka sha show chan ani che khan Rajasthan nula kha a ngaihthlak sakani a. Best Evening Gown Award adon pui kor nge kha an thak sakna chan chu kan lo ring thiam deuh mai. Chu tiang chuan an life na lama po commentam takaran om ngala. Keini ram chau ni lo state dangami te po in an complain ve na sa hle. Tunge among bor na zokang ti ang zong ten soidon ta ila kan mong bor na zok zia te. Hei chu ka wang. Soi vak po zia to chuang la ve. Chu wangin hetiang hian ni han ngai to azok te ang. Mizoram chu mi sa kanin to del ti fiam thu kan lo soi fau chin a hian kan ram nula nal ber te po competition lian tham shanga an lo chuak fau to ni ma sela Vanlalnuntluangi chau hi Mizoram crown ron hon thei chun alani a Mizoram record aron siama hei tluka kan lom na a thei don chuang em ni. Tin kan lom na em chu tun china India ram hian beauty pageant lama kan tuai lo zia an shireng to tur hi ani. India mi puitam takin winner crown hon lo ma ila winner kan ni zia min shat puya zong aya thulom ala cheu chu vi hi hemichina hian atop mai don lo ti hi ani. Tuna hian Star Entertainment te hian international license an nei nuala zia chu chung an license nei na chuan India IO turin tu emo per chu an kaltir thei ti na ani. Chiang taka soi thei chula ni lo ma se eng international pageantry competition para emo chuan India ram IO turin vi hi an la kaltir ve ngei tura be seila Miss Grand International represent turin chance nei to lo ma ila be seina kan la nei thei ti na ani chu. Ole ti chuan Miss Grand India first runner up Vanlalnuntluangi crown khum tirani don khan moi phuna atu soi mol kha kan mit tui kau chuak tu ani. Lalpa kalome ati thei kha aro pui thlot. Video masalama achan chin kalau ti chuak to a kaushan le khotlang ta na mi changkai takani thute ami zedu zia te chu ani na tak chu he stage nge hian mu thein alo lang kati lo thailo. Ladies and gentlemen, this is our first runner-up of Miss Grand India, Vanlalnuntluangi. A crown nen chuan malama aron pen chuaka kudzung chal ti pirin
lalpa wang chau ti asoi le bawk kuzung chal ti per hi Miss Grand ti dan chi khat ni ma che hemi chuma ero hi chuan Salvation Army nula ani na anga pathian ro puinan ti pa a an kuzung chal an ti per chin hi ani zok nge ka ring tlat ti chuan a mor bawk don to te ang result du tak kan nei ti sha in Jaipura Mizo welfare ti chuan vi hi an lompui tak zeta ama lompui na hun an lo ro man ti kan thudon na in minshil Jaipur Mizo welfare te an fak tak zeta ni vi ile atim te hian ro man ang chuan ni som paruk ni lai ni a Mizoram run ho an tumani vi imi mal chan chin shim shim sha chiang du emo a Miss Grand jin kong tir lam endu tan screen a hian link kada hi inlo met mai donia kan Mizo nula Miss Grand India first runner up Vanlalnuntluangi milar news chuan kan lompui tak zeta akal zel na tura lotlin na nasazok aton chau zel theinan du sak na sang ber kan hlan mol mole